UFC ti te boxing ti te hmuhnawm ka ti zawng tak ania a big takin UFC phei chu ka hmai ngai meu lo a dot le a chuan wrestling hi hmuhnawm ka ti le em a chuwangin ka hmuhnawm ti zawng hi ka thian pa pakhatin a lo hre kura nimin khan WhatsApp a ti hian a ron thon ani Vietnamese mi pa le hmeichhia inchai lai lo en ve to ngaiam ila en ngai lo wani chuan hei hian en chin te tin he video hi min ron thona kan en chin chu alo hmuhnawm phiana chuwangin kan share ve don chewani wrestling lam ngai na tan lo po he video hi chu hmuhnawm in ti ve tho ka ring tu nghe chak zo ka kan rin a hmeichhia hi mipa a in sang zawk tlat mai a hleitlingin a ti tuaian ala a chhelo em boxia life en tu te po hian hmuhnawm an ti ve hle in ka ring le an tran tak to done hmuhnawm ngotang tu nge chak zawk a in rin le an predict chin teu a mipa zawk hi chu kumsom nga pel to lo mo a hmeichhia zawk e ro hi chu kumsom ni panga ba khalani ka ring lo ka rin dan mai ni chu an soi kan thra thiam ve si lova tian en phot mayang Vietnam a chuan tiang hi dan an lo nei ve thina hmeichhia le mi pa in chai hi wrestling an in warm up phot ni tur ani an in chibaya an chibai le a referee an chibaya le an tran don tai ani man betta ami pa zawk hian a zuam lo tlat a lau zawk tlat mai le ấy ni lo puya khoi ni lo va khoi mi chia ne na hanin chai chu mi patan chu na boi thlak deuh chu ni he ti ro phim khurangai e mai von lo tur pui le de fu lo tur pui de pala lo om sia mi chia zo khia chunga om tatlat mai le saman ton tha phot don ani Christmas right here ma anti ve lokani hi le hmuhnawm vet le ni nor liam ta va focus du lo ve cameraman chuan không em tak ole hei
lâu lên lẽ thì khăn tu nghe chặt dọc vắt tối về mà xe hmuhnawm khóc mày mấy chia dọc khát chặt ni om tắc anh anh thu soi cần sẽ về thấy xí lâu vậy lẽ mấy chia dọc khát chặt dọc cả ngày mấy ang o